Masay ka channel melo clear sa ka melo subscribe melo like tu te chung long tu ka se chuan melo share sa ka melo subscribe la tu melo subscribe tu rin ka som bok chawa boin chuan kan lon te na u lak dan kan zir don kan en don ni masaberin play store ai kalanga tu chuanin Payrupik ti isarang Payrupik Payrupik hemi sokan noi sokan mi i-install lang ha kai chu ka install to mi video ka sim don mai ka install la ti nga yang zong zong ka vai vai chon ti angai to lang mai the chuan kan open nga tu chuanin pen card nei nga ya pen card nei tang ka chuan boina om lawa chuanin lo om ta ni chuan pen card nei fill up tur la om nga boina om lawa in fill up veka nga te chuan ti hian ke chu ka sign in to wangi ka sign in the number ka chunga ka apply ang chuanin ka login ang te ka login ta te chuanin hei ti hian get my loan ti ka medanga hei ti hian kala thei sangli zanga atira kan sangli zanga hi ni nga lawa ti hian atam tel tela ti hian ten chuan akin a chuan hei singkhat sanga thleng hian nei lap thei don ta ni turain voin zange ka lak to kan enanga ka loan record mai khat oi ni oi thum voi ti voi nga hei voi nga kala to a atira sangkha zariat kan la nuwa sangli zanga sangli ti han kan la chuan arul hi alawin ziak bok ta chuanin hei mai ta Payrupik ra loan lak dan in account in thun zo manga chuan fill up tur pen card hote fill up anga ti chuanin loan in lak don hian ti hian in tianga in submit anga ti chuanin minute khat nu vela i contract ang de sign tur ala nga chu chu in sign anga chuan in bank account an loan transfer anga paisa ti chuanin Payrupik atangkha kan ya chuan credit B kan en liam credit B hi chu tuna hen loan hi kala rul lawangin kala delete lawa direct in kalu dona fill up turang che ka chu harsa om lawa in fill up thiam karika in ziak vek thawa ti zura ti chuan pay now hi hei kalak me ka pay now hi nuwa ti hian tuna hian in hei ti hian kan rul hun tur kan ziak tai February ni rukma hian ka rul angai ta zakwa sabni pasar in ka rul anga ti chuanin March ni rukma in zakwa sabni pasar bo in ka rul leng chu chu tuna sang thum zanga kala ta ni kan ena ziak ve lak to za ziak ve om ve lo ni hi ti chuanin sang thum zanga to nen lon kala met ta ni ti chuanin rul dan ka chu pe na wan a lak na bok ani ta hi lak na thau ni ta chuan i lak to chuanin a rul na a ron om nga lang a ron in le tang ti chuan hei hi a thlabia rul na ni ta pe now a eng zok hi ti chuan hei pe now zok hi a hlawm a rul na ni ta ni sang thum zanga kha sang thum zathum sumni pakhatin kan rul don ta ni chuan
Kala kaula lo lu kha sau thum sanga che khan lo lu lo boka ke mai kan ve se on la khian kan le deuh mai teller sa om lama ni hre thiam lo ni chuanin ni keima number whatsapp number 8798563442 han mero bedone whatsapp a lo pui me ka be se